New York got clear bol hlo boma chem tele mei che thom no thanem tak char ania chung bung razinga chuan jole Diane Pikel ming chuan na credit card om boka investigator ten an han chui chian chuan New York khopuya mi cheng tenun phung drop le bol hlo zia an lip se ne rem khop mai Diane Pikel hi Indiana chung kom thei ve tak pakata tanga ron chor chuak niin kumsang khat zakwa somruk panga a meiche college tanga a graduate nuwa anau pan lai tanga ani chak berthin thuziak tular le ropui ni tumin New York khopuya apem lut ve roya Manhattan Greenwich a in luain narem chang a muang ang a thok vea amai ro chu thingtlang nula nung chang thale khokhat nula fel eng ang po hi khopui boruak an han tem chia hi chuan then khat hi chu an zia adang du khop maya khopui nun phung an zo lo fo thin daini po hian ole chak anga sot hlea thuziak tu mai nilovin New York million ho nun tem phave khopa hausak a chak ta et mai a mela thain a pianten a zir boka anin chei tak chuan khopui tlangwal tele pa ho a chok boi chho tatlat mai a mel thatna le a pian thiam na te chu a mang tangkai chho ta viau maya aban pha khau lo turangai mi hausa tak te a kop lor ta dun maya a chen na chho ta viau mai chu khopui million ho nun phungin a ken tel pakhat rui hlo te po an khoi vele ta zela reilo te a angol ave ta thoi reng boka anun alep chia chho boka pasal nei po aol sama a then lama po harsatna a nation lo niin alang kum som chungin pasal pani a then felman der mai chutia kum som chuang lai an tal hiar kwal vel nuwa chuan anun kongzo chu a fu lo ani ti ain she chuaka in siam that adu ta alcoholic anonymous anti zuboy atanga tal chua tumten phurit in chok ton na ta na inkom na hun an man thina te akala ri hlo boy ta chu tal chua atum ru hle an grupa chuan New York pa hausa le lar stock market lama mi te hriat lo tak multimillionaire Joseph John Pikel jo tia an ko thin nen anin tonga anun hlui te hre chiang viau lo ma se daini te ang pasal hausa nei tum ngar tan chuan du thu sam anitlat jo hi pathloi ania anupui masa sendi nen anin then nuwa tangin zuboya atanga hlokna enge motal muin beisein alcoholic anonymous a chuan kumsang khat zakwa somsari paruka tangin aron telve ani anin ton phata tangin daini le jo te chu anin thla hlei theilo ngal der maya thatampo anin zui main daini chuan naw apai ta hiala ti chuan kumsang khat zakwa somsari pariat July ni som palia anin neita an chen na turin Greenwich a in an leya Hamptons lama ni puichol man na turbik liawatan in lian tak an nei boka an fanu Claudia le an fapa Blake atenen Greenwich a chuan an chenga zungol veidam chuak ve an ni boka nule pathaber ni tumin an be na sahle chaneman ngai dun boka thenom te poin an fain koldan chungchanga chuan an fak thei hlea chung ko hlim tak in potlang tak muin an mu ani an nei na tlin boka khopui nun changkang le nuam tak te chu an ta veke moti mai turin an chen hem maya designer lar tak siam chua thom no hlir anin bela tlere po an nga na roe restaurant changkang tak azan ria hanei chua vel te chu nun phung pa nga ya an nei toa daini chuan adu thu sam ni thin atakaram chang chhomek chu nuamatin alung oi hle amai ro chu October ni somni paruk sangkhat zakwa somriat pasari thochan nia daini chu anathona muna amel mutur aom tatlat lo mai Harper's chanchin bua anna chu nuam atin atui hlea damlo na thil te ani lo chuan na athul mai du ngai lova
akal don lo ni chuan ho tu te a hriat tir thlap thin ti a thaw pui te chuan an hria chutia engma soilova an kal lo ringot mai chu mak an tin an ngai a thata lo hle ama an biak po theilo wangin a pasal jo chu chanchin an vazota Hampton sa anin atangin zan reilama a chua thu alo seya amai ro chu nileng a biak po thei tak lova chuan zandar sari vela jo chuan police te hna anu pui bo thu chu a report ta thu nei tu te hna chuan an nu tho pui ten an nor luya wanga report ve mai ani thu le ngai zong an neya wanga anin hau nuwa a chua san thu a soya mi bo case tam tak an lo chui to te a an chung ten bo anga an report tam zo khi chu an mani du thu nge tlan bo an ni thina wangin dai ni po chu a chas nen an tlan bo ani an ringa amai ro chu da nanga report alu tak sia chuan police te chuan anin lama akim chang zok shatura kal shim shim chu thain an sheta ole kan kal thui main like kan pele lokila tin he channel hi ilola subscribe lo ni chuan khongain minan subscribe sak ve lokla notification ka yon page chuan video thar lo chua piangin I farzia thei don ani chutia an chen na in lampan tura in buat sai lai chuan Greenwich atanga kilometer somriat pakwa le ka hla om Newburgh Police Department lama tangin call andong tatlat mai Greenwich cheng paikal chung kwa chu an hriat zong an ni le ni lo an ron zota loen thli thlai deuh turin an ron ngen boka police te chuan thil dik lo om ngein an hria an ngai a thata lo hlea jo chu thu zo fia thuai thain an hreta London na Newburgh hi New York khopui mar lama omania khonuam le ral muang takani motor sil na mun pakhata na thok tu ten an bol lo boma suitcase an chara a chunga chuan meiche kor hnuai le ke korte tam tak alo oma credit card an mutel boka chu credit card a chuan jole dain paikal ming ain zia wangin police te hna an ron hriat tirta ani zandar som pakhat vela detective te chuan jo paikal chu a chen na ina thu an vazot fiata anupui dainin nen chuan zirtop zana anin mu thu le ngai zong danga neya wanga anin hau thu jo chuan alo soya tin an khum nuaya kondom a chara wanga anin niel boi nuwa daini chuan a chua san thu a soibok angai zong nen chuan an tlan bo ngei nia arin thu te alo soile ngal zung boka detective chuan daini suitcase niom tak an char thu an soi chuan jo chuan chu tiang eng ma a hriat lo thu alo soi vata in thenan tum lai ani tho wangin detective te po chuan an mi bo chu atlan bo ani an ring tama zoka Hamptons lama an in chu endik vershim shim thain an hria atuka an vakalta joa in bulmaya chuan thlan mual awma thlan vur tharlam deute awm takin tin uluk takin anan enfia ma se engma an mulo joa tu soite chu fin fia turin in chung lam te chu anan dap kuala khum hnuaya chuan ko te bel chu an mutangeya an nu chuina tan atangkai takin tin an da thata ngala daini chu mi tuemoin arubo nge ama du thu ngein a pasal fanau te chu atlan bo santi an la hre chuak theilo meiche thom no an char te chu anan enfia size lian tak takani wangin daini te ang nu te ve lampang chuan a hak tok an ring lova angai na an shelo hle daini chuan joan nen anin kar chut cha adua wangin thom no le credit card te chu apai tamayem niang nge jo chuan daini ayan nu tlon tlai thazok ngai zong aneyanga chung shen pereng an char te chu ata ani thei mayangem tu pai nge nitang police te ngai to na chu a boy ta nuai mai dayan paikal chu an mu zet lo chuan case kalpui dan tur an la chiang thei tlat lo investigator de chuan han chui zuin tur thil tangkai eng ma an nei lo wangin daini chung tele thian tha te chu anan kom kwala an ni chuan dainin afate a mangai thule atlan bo san du an rin lo thu war takin an lo soi ve boka amai ro chu detective te chuan han chui zui vak ngai na an la hre chuang lo
maktak main October ni som ni pariat sangkhat zakua somriat pasaria police te chuan call poimo turu buru andong le tatlat mai New York kong puya na thok tu chen khaten kong sira sathayip chunga meiche ruang an char thu an ron soya ranglutukin an che chuak ngala amunan vathen chuan ruang chu sap meiche vun ngo kum som thum atanga somlin kar ania akor hak chu daenin abozana a hak nia an pain a soinen ainang sia an mizon chu ang tariau mai ti chuan ruang endik tu ten anan endik zunga kum somli palimi daen pai kali ruang ngeyani ti annem het theita apasal fanau te tlan bo san tu nia an ngai chu tha nge yalo ni tak sia chuan investigator de chuan ngor zokin nu chui na chu anan thok chanta ruang chu zirchian turin pathologist te nena an thon phei ta ngala autopsy result atanga alan danin daini chu manro engemo mangin na taka chut ania ni khoshelova aom nuwa re hlum ani ti asia thei ruanga chuan amo phurtu chui zui theina tur engthil ma an mulova tual thatu chuan daini chu atha nuwa sathayip chunga chuan khungin sui mangin a phuara kongsira chuan a paitanin alang tual thana athen reng hian kopui nei an ni chuan an kopui te hi rin hlel kai ber thu an zofia masak ber an ni thina jo po chu anupui nen in then an tum lai te lo ni boka rin hlel kai ber ani lo thei ta lo anupui ruang an char thu chu shiltumin an han phona an betlang thei ta hau lo mai jo mai baka dining ai zong thar nia apasalin asoi po chu tunge ani hriat chua nge thain an hria daini hriang tu te hena chuan an chanchin te anan zot kuala investigator te chuan an base ang channa an muta hau lo an mikom te reng chuan dainin ngai zong anei lo thu an lo soi zel maya apasal fanau te tan nu thale in pezo tak ani thu le afa te kal sandu turmi ani lo thu investigator te chu an lo shil zela chutia anrin anga dainin ngai zong alo nei tak si lova chuan jo chu amo phurtu ber ani thei mayangem amai ro chu sumle pai anga anun po nuam taka aman theilain engwangin nge anupui chu thata chu lo puya ain hambuai kherang zona avatam ta em investigator de chuan jo chu thu zo fiale thain an hria an biak po theilo wangin a chen ina an vakal chila alo om tlat lo a bank account atangin sum tam tham tak ala chuak ti an hre chuak le ta zela investigator de chuan atlan bo mai an hlau hle amai ro chu van nei thak takin October ni som ni pakwa a ukil officer om lai an nang ching hlau maya ti chuan police station a an hruai ta ngala amun pui lampana an kalai chuan jo chuan anu pui dai ni chu meiche te nom tak ani thule ngai zong dang te po anei nual arin thu a soile zat maya investigatorin anu pui ruang fin fiatura an hruai poin rilruna le lungai mel reng apulova ruang chu ava en ve zuaya daini ani thu a soya akalsan le ngal maya station lama chuan thu zo fiat na chu anan chanta investigator chuan jo chu in puantir ngei tumin thiam takin anan kom nel masa zeta jo po chuan anin kom vel chu nuam atin atong du viau mai anupui daini nena anin kar boruak chiat chan te chu soin in chung khur angai saklo thule apasal ti hlimnan engthil ma ati du ngai lo thu asoya ngai zong dang nei nia a hriat chan po apasal fanau te hlimna turle an nuam tiang po engma angai saklo wang ani thu sein a trap ta zoya investigator de chuan akuta pem tharlam te chu engtia anei nge anan zota naupang ho nen anin fiamna ati pemnin ain soya investigator de po chuan chulam chu anzo bel to lem lo amai ro chu thil chi sang zotin an han kom ta char maya zan reilam thlenga thu anan in zo nuwa chuan jo chu a chawin
hanin interview vel te chu an ne ta hlea chu tak chu investigator de chuan rem changa lain engtin nge inupui chui tha tin anan zot thuta jo chuan dokana aban dain are hlum dan chu azir tamaya a chiang ta hle ti chuan jo paikal chu anupui daini tha thu buayarin hlel thuwa chuan an manta police te chuan an mi mante an taksa pem le ser te chu uluk taka thla lak an du thina wangin jo apo chu a thom no te hlip turin an han tia amai ro chu patlinga pumpa thom no hanin pheltir kung kung chu alo du ozong lo mai investigator ten an ti lui tlata wangin a thom no an hlip mai chu karei kor nuai le mei cheke korte aswaski theyang berin alawin hamar pong mai a taksa ser le pem thalak tuma thalak na nena lawin ring ranto an cameraman po a phuchiang hle investigator de chuan dainin a pasalom dan chu a hriat nge an ringa ti chuan a thian hnai tak pakhat nena tangin thu chiang zok an hre theita an nu pa chu an pon lam lan dan angot an lo ni reng lo maya party na vela an nui har lain in chunga ve thung chuan an lo nui dun kar lo na samai hi alo nia an thenom te poin an nu pa in hau thom chu an hre zeu zewa thu po an du ro rum hle niin an soi kum som zetani nei nuwa chuan jo chu a huat thu a che sot hlea daini chu kong eng kima a thu hnuaya da atuma a che boro chho hle chu daini ril rem zong ani big thak lo zalen taka khopui nun han chen vel te chu ala thlel ve ngoya chung pui nu che ta han che ta in chung hanin khung keu tur chuan hun ala in ti tlat lo jo chuan anu pui phone biak te chu angai tharu fowa tlangwal a belai te anan fu thei box si lo wangin han ti wak ngai na a shabik der si lo an fa te ta na naw om tu an lak te chu soi selin nu berin nau pang awap lo te chu a hothar tariau maya in chung fel lo lai le an nu dik lo na lai te chu a hre thei ta hle chutia an nu pakara in ngir ngo na neu alo tam tak nuwa chuan khum khata po an mu hlei thei talova nu panun po an mangai tameu lo chutia pindan chung rila anin Caroline khatak viawa chuan daini chu angai acha thei tatlat lo maya a pasalom dan chu danglam riawin asia a om anuam thei ta hlek lo jo chuan nuladang akop ani ringin a chui ruta nikhat chu an pa om lo hlanin daini chu anin chungkila bungroda khom nana an man pindan pakhata aluta he pindan hi joan tu malu aphal lova aro thil adana ani wangin a kongka zona waha chiao tak ngel po aphal lo chu tak chu daini chuan phindar achak chan pakhat po ania ti chuan awm lo lai churem changa lain chu pindana chuan a han lut chhota an pa chu awi re ngeyem ti te hriat nan a bung ruai ngenge mo chu a chinglet vela chutia nula ho love letter vel muin beiseya a hai kwal vel lai chuan suitcase pakhata mei cheke kortele kor nuai lo in rem khatlat thi a muta a phuchiang hle an pa chuan aler san nge ani ti pomlo chi zia zang ani tolova ril runa tak chung chuan chung athil mu te chu an en chianga chung ke kortele kor nuai te chu a size alo lian hlom hlea model nu lian heavyweight tan lo chuan in bel ve mai chi ani lo asira chuan videotape le thalak te om tel boka an pa chuan khoilam nularwa khau trail tiang nge alo strange guest thinti hriat tumin thalak te chu an en le ngata athil mu chuan a thong na chiang kher mai thalaka chuan a pasal pa alo ti ve em thin chu mei cheke korte le kor nuai te in belin phikok sang nen alo in chein na samaya jo chu sa phovin cross dresser anti mai mi pa ni si mei che thuama in thuam ngai na tlat ang chi hi alo ni reng maya aminu ming po alo nei thapa Chloe ti alo in vua ve sak mai
video chu an en le khera a en ma angai rum mai the ni an pa chu chung mei se thom no in bel chung chuan a chak na aloin hrit thavela ama le ama chu aloin suang tua pindan chung ril vel ti na ani ber chu kum som chuang te meu mishing pa ngai anga alo kop to a pasal chu aten ta hlea in then lo chi zia zang ani talo amai ro chu a pasal chu anei pakhat ma chu saklova han then ri ngot chu angai ngam bik lova a ro sum le paite a tam theyang ber chan sak dan tur angai to ta korta anin khin huna fin fian a thake kok a phor thei chuan a chan a thadon tin shein video tape le thalak te chu a kol thata a ti chuan in then chung changa ukil thiam bik te po a be fel ngal boka chutia an nu pa in kar a boi chho tak nuwa chuan pa ber jo chu a chemak sak ta tial maya anu puin a thuruk te nom lutuk a hriat chuan nuwa po chuan han za le in thlashun na ei po aum chuang lo arun luyemoti turin anin hau chang te chuan camera in a record vela anu pui chuak wak te chu private detective te ruain a en thlak tir thul kotlanga pa hausa le om thei mi za kai ve phachin ngat chu a in chung lama ve thung chuan a noi ve nak hle dan anga in thenna le kha vel te chu ti fel zung thei ani bik lova ti tur tam takoma wangin do thei taka nga mai lo chu ti thei dang a om lo chu ti chung chuan dai ni chuan Harper's chanchin bulama na amuthara le khabuzia lama te po ain sorbing chhota amai ro chu anupui na thar mu chu jo chuan alom pui ve thei tlat lo in chung en kol na thoka tom mai turin adua anin haule ta deu reng mai jo chu ain thup to lem lo boka Battery Park City a in sang alua chuta chuan a mei che bungrua te chu a thiar lut veka tombuk beratan a mangta zan khat chu a fa te pani chu a rukin a in lua chuan a hruaya aom na mun an chin chia theilo na turin kalkonga an mit a tuam saka anu hne na engma sei chuak lo turin a hril boka ma se mei chia na chu pian pui investigator ni na an nei sa boka dai ni chuan aman chuak rang khop mai a thin ur lea in thena le kha chu ti fel thuai tulin a hria au kil te chuman mo turin anor ta sek mai jo po aom hle thei ta big lo dainin ain cheidang lamna video le thalak te chu akola wangin court ma asum tam tak a chan thei ti ain hria adin mun ader thong sot ta hle chuti lai mek chuan October ni som pakwa sangkhat zakwa somriat pasaria jo sum donna stock market lam chuan boina lian tak an toka an stock lut na zong chu ni khat thil thuwa atlat niam vak maya sumdong tam tak zinga jo pai kala chu atuar berte zinga mi anile ta zela awan duaina chu ain thua ta tup mai sumdon na tlat chebok thuruk mi te hriat hlau bok jo chu amang ang ta lea anupui chu ada that lo chuan a fa te le asum le pai nei ang te po chu a chan don ti ain hria ma ala chhota nin alang chuta anupui sendi nena anin then chan berpo zungol ave mai pialama kuthak a chin thu te anan hre chuak le zel boka tum khat phei chu an thil tar moi milim mangin ni khoshelo khopin sendi chu alua achu nge ani atan nuwa chuan jo chu rin lo tak main jachin bela chua alo phal saklau maya an puna case alien boka a bel na tan po dollar nuai thum si nga lai a choi nge a hausak na le mi challang ani na chuan a khu ne boka anupui thi thua chuan khotlangin ring hlel vek ma se bela a chua nuwa chuan Manhattan a fashion designer pakhat Mary Bain chu nupuiatan anei lea a fate po en kol tlak lova courtin alo ngai to kha chutia nupui te an nei le ta ka chuan an phalsak velea an pani chuan a en kol vele taboka trailan nei dona chuan jury an thlandan po an uluk khop mai jo hausak nain ati boy ve mai lo tur
mi declarein om hlang ni turan ngai tengat an thlang chuaka ti chuan January ni somni paruk kumsang khat zakwa somriat pakwa khan Goshen New York a Diane Paikali case chu anan ngai tu chanta jo chuan thiam chan ngei tumin New York a defense attorney thaber berte arwaya hearing an nei lain jo ukil te chuan an client zom na ti bor bang thei mei che thuam ain bel thin chung chang chu sei chua saklo turin judge le prosecutor te hne na an nge na an ni po chuan chungen na zom tak chu an lo pom saka ko chunga chuan jo in chena maksak chung chang chu an sei rita big lo ti chuan prosecutor te chuan an thil chui chhuat tanga thil om dan ni an hriat te court ma an puang chuak ta kumsang khat zakwa somriat pasari October ni somni palizing lama Diane Paikal chu Hampton sa anina aluta apasal jo chu zu alo rui hlea Diane chu ngai zong dang neya puin anin hau ta chiam maya jo chuan thok le khata an nu chu a bei thuta an thil tar moi pakhat chu lain alua na takin achua ni khwa a hriat lo nuwa a reklum ta ani Daini ruang chu a motor hnung lama ada Hampton sa tanga hlalote lui kam pakhata arwang chu phum tumin lei alaya amairo chu alai thuk thei lo awangin anupui ruang chu akalsan ta topa jinglama afate pani hruain lui kam lam chu an vapan lea sathai pa Daini ruang chu a khunga a motor hnunga ada lea an chen na tanga naite a hardware dora kalin shui zen te suadur tele thilti faina man ruate alea abulchia dora vur lei tura akaldonin a motor chu tu main lo nai lo turin acha a au por na samai abungro lei sa da sakan tumpoin ama ada thei thu asoya a motor bul naya om chu a phal lo ani top mai ani a fate pani le an nu ruang chu phurin chulai mun chu an chuasan lea kong an tlan lai chuan kum tam tak abiak po ngai to lo a college kalpui thin a thian pa phonin abia a fate pani lo om saklok turin awangena a thian pa po chuan har satna an tok ani ringin a lo rem ti ve maya jo chuan a fate chu avada ta a fate a thla nuwa jinglam darli vela anupui sendi chen na Boston avathlenga sendi nena chuan anupui daini atha thu shilin ain hnung lama phum avadila sendi chuan alorem ti ozong lo maya ti chuan daini ruang chu Greenwich lama chuan a phurlet lea ina thlen nuwa a fate school biain sikul an kal theilo tur thu avashila ti chuan anupui ruang pain tur zongin ain khal chuak le ta Newburgh thlen ma dewa kong sira chuan bolhlo pai na mun a hmuwa chuta chuan Diane Paikali ruang chu avanut chiata ani a thian pa in atanga a fate a hruai le nuwa Newburgh a motor sil na hmuna chuan kalin a motor chu a sil fai tira an sil zoa kong sira bolhlo bom liana chuan bungro shanem tak apai lea ti chuan a fate pani nen in lam an panta ani prosecutor te chuan fin fiana nei thatto ka anin ngaya jo chu thiam lo chantir ngei tumin nasatakin an beya ma se jo Paikal chuan zam mel aputlat lo ko chunga chuan nidanga an ti ngai zen zen lo thil a thleng tatlat mai ama jo Paikal chu thu zo fiana hun le in soi fiana hun an peya au kilten soi tur chin uluk taka an shil to wangin thil akal funi vai chuan azalen lel theitlat amai ro chu atong suala in soi ok pal ani vai chuan zel bang zut bak mabak anei lo thung in soi fiana hun an peka chuan zurui chungin jo chu aron ding chuak heu maya anupui chu ama tha nge ani ti aron sei chuak tarup mai amai ro chu manin vena ta na that ani thu a sei tamau maya daini chuan ngai zong aneya chu wang chuan anin hau pha fowa hemini hian ni dangain an boruak a so sanga anin hnial buai lai chuan daini chuan chemte nen a bei thut nin ain soya
akuta hliam om te po chu daini kut thlak na nia soin asahim na angai tua vat lo chuan an nu chuan athat ngei donin ain ria aman roban phak nai ber mangin alo beilet veta ni in ain soi amai ro chu jury te chuan jo pai kala thu soi chu an oi lo na samaya second degree manga thiam lo chantir nin a shem na thu ero hundanga ngai tua thatle turin anda court chu an kharta thiam lo an chantir nuwa po chuan New York pa hausa jo pai kala chuan tlom mai ala tum hau lo anupui meri chuan jo le dainitin nialaya an record audio tape chu an ukil hna aron kalpui le tahlol maya dayanin kathat don che chemin kavit hlum don che tia joa an khum lai chu aloin record miau sia joan thiam achan ngei theinan korta appeal le an tumta amai ro chu appeal na tur le khapoi mo vel an boi pui lai jun ni som pathum sangkhat zakwa somriat pakwa jo pai kala chu atan na muna chuan h nat na wangin athita ani jo chu courtin thiam lo achantir ngeya amai ro chu ashremna alati chua miau lo awangin convict alani chia lova convict ani ma an thi ani chuan an case chu khoi chunjom to lo tur ani ti chuan appeal chale tur ma an lak lai ma ni se ama ber athi taksia chuan jo pai kala case chu an da thata danang tak chuan thiam lo a changpum hlum tabik lo ti na ani chu mipat na thila ain mangem ti po hriat chua ani talova a chungchang zirmi then kate chuan jo hi meiche thom no lom satlia mai nilovin an pui kop thei ani thu an soya amai ro chu fin fian na thatok tak ero aom thei talo ani